chue ka sente tan sale daural ka pian puye Reng lal Rophumruk bung samsarile parukna ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte sumituk jing chuan khon bol upaho chu anron chuang khai ta sap hloma pudaw rumale lalpa ti kha khumpui tangin ur sangi chuan alo hreru khiawa chuwang chuan apa te hovin ama chungchang an soidon ti a hriat chiana wang chuan lo omve kur chu nuam tilovin chingi tin lama chuan lam thatak siamin akal ta dai thunga chutiang ur sangi chuatak nu chuan upaho ti top lako lai chuan e khai ti in dal pa chuan kan thudanga lai chuan tun lai kan bo ruak la in thiat ve kan nu nia kan fanu saltura kan in bot sei lain kan fanu hi alo rai lo mai peka chuwang chuan kan in loi fin tur po hi kan thul ri mai angai don ta ni ti in han tung nual ri maya upaho po chu thu an hriat chuan an phoklom hle mai chuti mai tur chuan ngur sangi chu an ring lo hle na chungin lalpa berin a soi miau mai sia handin lo ngut ngaina om to hek lo le soi mai tur awang an ti hlom kher mai chuta ri fe an ngoi nu chuan upa ro thlura churan tong chokin chuti lam bia thu dai chumoni thili in ngai tu chiang chiam mo lalpa chutianga mel mangle khosa zia po engma alalang talo chu ngur kung apoin a hredwan heklo chuwang chuan han thul ngal ngot mai po thil ti om ani don ni ti in aron thlek na sa hlea lalpa chuan ni e tuna hrelo ma se anaw ken alo pian huna anlarin hlel don chawasin chubaka mani follow pui in pomtiri tha ka ti ve hawlawa aduni takle afa tlema alei kan hun ngak ta mai serati in keini chung ko chuan ngai dan kan siamani ni e upa inin angin kan han hriat tir cheu ni a palai tir kan thuli thu vakam thot mai seti in kan rel thoni chu a han ti chuan upa ro thura vek chuan ani chuan tunge palain ha thokang ni ngam po an ngam donem ni le chu mai alani lova ngur konga thin thoki kan dol zo kherang emmo alo ti vele in kan chunga lo thleng chu kan tor mai lo na ka le kan du thu ang diakin engkim mai akal thei bi khek su min kal sak thei an om nge ka be se tlatani vonga tha thian ho hi ka be se ru riang maya tlangau pa nang zuk ko ngot mai te khai ati vele chuan tlangau pa po rang takin alim chuak veng hal zata re yak lova chuan vonga te thian ho nen chuan anronin zuilut ta dama thutna te anrem felven hu chuan ole nangni thian ho ti in ahan mel kola anjinga chuan alam mel thiat em lo palian tak mai ammu chu atong top chata he tlangwale tunga ni le ti in vonga chu aron melbing chata vonga la chuan lalpa kan thian pa farzol khuani kha alo ti wata lalpa chuan ole chuti ni point poilo tura ngai taila in hriat thewangin ka fanong ur sang pu chu zobom kholal fa panen in loifin turin thu kalo thun pui to a kan hun tiampo alo thleng ti der to ti lain kan chung ko zana le mol phona turin hei ka fanu chu arai ti kan theta tlat maya ma se ngur kunga fairo ani box silo chuwang chuan ka ming ti chetur ngota kaltir chu dik thein ka hrelowa chuwang chuan engponi se kan thil tum chu thuri phot mai ka du ni chuta tan chuan palaya min kal sak turin nangni thian hoi ka ngen du cheu ni
tlemin lam ala thamin chakvak lo tan phei chuan a hu phur rom hle dona wangin nang ni ngal tha chakho hi ka be sengot mai chau ni in theilo po in soi hre hau lo la hetiang thulom om lo thlen tu ni te hi thil na mai lo tak mai le thil cha kom tak ani lem lo wangin in hre ni po in kadem hau lo chau a han ti chuan an ni thian ho chu in anin en sak sak lama chuta avunga chu ron tong chuakin ni elal pa i be sena chu kan ti hlot ting nge yang ma se ke ni bel wala wal ngot tan chuan thumoi jok le nem dam kan thler thiam kher donam ni chu ti ni lo zongin kanin pe sa thlepe idu hununa kan chuak theyang alo te ve thena uparo thura chu ameng nur sakher mai ma selal pa chuan shelo ang mi in athuwa thu akal pui zela chu ti ni zongin tuk thuan bar khama chuak tamai ula hei kan hun tia ma thlenga ni hot to maya an lo chuak man pal hlau da nge ti in a thla ta an ni po thu dang dang soi ngai ti to bik chuang lo chuan an ti turan chiang bok nen an chuak ta dia dia hlama chinge jing tui chu lo theng chuan an tab zola ngur sang lo thu chu mu in oiler thian tukin chu iwam ha te tat ve tia biak par bor pa chuan atui phur chu anin hlan thlak zela anin da fel nu chuan tap chak zol ron bel ve in lal thian uvung emo ku ton emo tal isil to em alo ti chota chingi po chuan man thiam ve thoin ku ton a khachu ka sil ngai khamo lo lungai te chuk lo la nui har har pa chuan alo ti ve a boden tur la khol pa chuan bu min den pui phot la ni mai a fel vek mayang a han ti si fiam zui vele boka som hun lam chu hlim dun tak chuan an pan dun tangala boden pa chuan chanchin te inchilin an nui dun ar rang mai tuna chuan ngur sangi point hlim mel tak tak apu vele theita chingi chu alom ber ani nge yang ti turani tuna zet chuan ngur sangi point apa chu awam ngai thar tak em angai tuna phak tokin anun kong malam hun a thlir pui ve in angai tolo to ko wang zokin anom sakna turnia a hria takin a kalpuya mase a fanu limna alak bo sakti a hriatin mol phole za po don phalavin ama thu thun nge po sut le hre haulo te chu angai sana awan zol te lul ngai em a fanu ni chu nuamati in a sen te ta choi lian tu chuan a thiam le theina zong zongin a fanu ta na thokani ti po a hriat thiam sak chiang hle ani vunga te ho po chu pudo rumarem ro tang chuan tlangwal rol ngot ai chuan hu thanga chuan wa ho sela ti chu hu thanga po chuan phur takin alo rem ti ve thoya anni thiali baka hu thanga nen panga ani don ta tuk chuan bar kham vela chuan an chuak ngal nala an lalpa aman mo to ti sein an kal sau mai an zinga chuan to ninga chu apate berni in anila vungate alo zing nem to na chotrang kain atuna thain achak ve thar hle mai bok nen ngai to anom lo tlang kher mai hu thang le lo punga phei chu asoi or leu tan phei chuan phung tia zet ti tur an ni in hlom tham zet an reng la taka akal po an kal tluangin nikata an ban po hla tham takani dol ke maneng khan hu thangi an local to wangin ramchin thesa ani to bok nen hu thanga chuan ma hroin an liam zungzunga an kal masaka nili an thangna kha tun tuma chuan ni nia an ban thlen ta hial mai chumeni zanria bar hun vel chuan khuwa chu dai rutin hu thanga the thlen in nu lai chungi lam chu an pan ve ta hala in chung an han dai ru che chu an lo pho kher mai hu thanga chuan kha in lo dam mo ti in nel om tak chuan han bia
pilai chungi chuan kan damalom kha in lo valang le ma ve ti in midang te chu alo thlek vak vaka dol ki makha chu amu ve to hau lova khonga dol ki mati in alo zot let vata huthanga chuan tun trum chu alo kal ve talo ni hi heti zong he kan ni e zanre in bar to em ni a han ti chuan o bar to e khonga ke hi ka hai hot le pek thina o in zanre tur kan chuang halang o ti in a chenghal zata no pa hau chu vunga thau chuan lo chon chain anin nel ve ta thoya chutia mai vil pa chuan an lo kal chan ta chu azot pa molmola an jinga upaber ni bok nen hu thanga chuan chang zelin an lal pa ti rangin an lal fano telemin in nei an thori thu soi tura an tir thu ta chu hring ngalin zanin hian kan han leng hal mai donem niang han ti chuan ton lenga chuan ani mai lo chuan kan lal pa khan sil tharang turin min ti miau mai sia kan kal chan ber ani bok nen lo ti ve in midang po chuan an pom hlom lea chuti chung chuan chopo a min ta der mai ti chuan muang chang lovin a han ei zung zunga pilai chung chuan han tong phim khur le ang chu o kan lal pa le a khon bol te le ngur kuang le koi te hi an lu a kai de rang maya an thin po a chepalang ti a hlom khop mai in thukan in a zirlo bok nen ke jong nak tuk jinglama sil ta mai ula kawa han du take mo a han ti chuan vonga chuan kapi lo hlau thong su khai chutin ke ni laka eng an ti khem nang mole ke ni te chu an mitir kan ni maya kan thu eng ma om ve hle nem a han ti chuan pilai chungi po chuan a chel ta bik lawa ma se ka ina thleng in ni thu a hria thuna zong kan chan a chaw hle don zong an hi mot in alung ngai ru kher mai ma se eng tin a chang talo chuan an chua san ta diaka kong laka chuan an ngoi ngeya an ho phur ril ve thau te chu alang reng mai ani na ta ka chuan thulom om lo thlen tu ni zong thil nuam nai ni mol hek lo le lalpa ina chuan thom chu pona tang po chuan a thalai lai kher mai ma se an ti ngai tur ani box si hu thanga chuan ma hroin lu a han dila in chung lama tang chuan lo chhon ve bokin anin zuilu ta damdama in chunga hlim taka zu lo khon la an khat put mai chutia mi khwalwal lian tha zet zet an ron lu ta kha chuan dak deuh hleka lo thlek tok la bo lo alak kaina salo deuh ho po chuan an lo thlek koi ngel loma lalpa chuan o treng cher cho hian khoilam khol ga ni hei helai hian ron thro khai ti in an ni ho po chu engamo thu ta po tan mun rem chang mel paran chung chuan thut mun an rem ve ngala an han hoi kol vela lalin chung chu zurum hian alo khatani hot mai ma se tap kila chuan lalnu le afanu ni om takhi an lo thudun ve khiawa me yang chuan a chhun fu boka lalfanu chu alang po pheu mai an thlek non gun hlom hlea lalfanu le lalnu la chuan mi khwal ho chu an lo muduin an lo mel ngun ve hle tho mai chung tlangwa lo chu an mel thain an leiting hlom hlea mani to ka po inding tok tak an ni mel hlom kher mai thutna an rem fel nu chuan lalpa po lulei lak chung chuan ron hoi chhokin enge indu ni le khoi kho mai ni kha an ti chuan hu thanga chuan mong khai kho kan ni e lalpa an ti chuan lalpa le midang zong zong chu an ron hoi rol thupa lalfa no po chuan aron thlek ngun le zolin ton linga phei chuan a hrenga nge hian ani hu thanga vek chuan kan lalpa thokenga local kan ni e han ti phei chuan ngai ven lo tu ma reng anam to lo chutia an ron thlek tak thupa chuan lalpo chuan alo ngai chang reng bok nen hu thanga chuan han soi chun zom le in ni e lalpa kan local chan ber chu kan lalpa in afanu kha alo rai hlok maya eng tia han ti ngaina om ta hek lo le thu thup nei chunga thil kalpui kha adu lovin
hetia du lawng taka thil kalpui adu lawng taka thil kalpui angai ta hi seomati in min lo ngai thiam ram te se azia lo mai tin min cha ani ti in athiam to ka okanem chuna han soya in chunga omte chu an ngoi chiang ngai mai chutia hun khale chen an lo thirle an lo lom to an ron thule phut mai chu tong na chang la an hek lo an ngoi chiang lein siau pot la se abeng chengo tang ti tur hian ni ome lalpa chu ngoi ve vung vungin chu ta ron hoi chuakin mong kai lalpa min ti du dan mai mai chule engang mi nge ka ni ti ala selo ni mo lu sei kholian le laro pui ber hetiang mai mai hian min bol ko yang mo ngoi tak ro se ti in ain pe dung yang mai midang la trik po tingam tu ma om hek su chu ta tlang pa ngur ko ngate zuk ko nga ro ti torin lal fanu le nu chu an lo kang de oka ma se atong chu ma chuan a mui hupin a kon ta da ya eng tak ron soitum diam mot in vunga chuan amit sir chuan alo muru renga midang ho po chu engam pal om thula ti in an mit mei reng boka rola te ho po an thu mai bik lo an kut chuan an kol zal a hlat lovin an bam puam te chu a phiar fat lama reite chiam lo wa chuan ron thom nokin an lu ru po aring hlom hle mai dim lo taka luka ra thom le in chunga ngur kunga mel sentun mai ron dak lo chu in rual tho thangin midang sara tak tak hlir mai chu som rual zatin ron zui lutin ngur kunga chuan eng moin soya khoi mo mi nai sai la ho chu ti in aron perlut sok mai lalpa chuan taya lo thupot teu khai eng poni se palai ho thuko changi han ngai chang ve phot teu khai a han ti chuan vunga te ho khuap zong chuan an ron rem khup khupa ma se vunga te ho po chuan chung ho chu an mi chir chuan an mel thap tho mai a thim zong chuan in her shat hlamin an kol zal chunga an chem phong an hum rau hlama chutia an ni ho in thutna an rem fel ve nu chuan hu thanga chuan zaidam tak bok chuan ni e hei keini hi zong kan lalpa in chu va soi ro ati kha kanon soi ani maya engma mo phurna mo kan nei rawin chin chang kan hriat pui ve hleilo min cha angin soi ta mai la kan thulo thlon to ka kan sut le angai tlat mai kan fanu hi alo rai tlat maya duila zong zia thupeti in kanin tir liam theina chungin felte etlo zong adik loveti in tundin huna chuan kan thothlon ka thuri mai ni seti in min cha ta ni han ti chuan ngur ko chu ater at mai alukai tokin alo bir man to bok nen chutiang te repa mi der dep chumo tlangwal nei rang chungpon min der reng alo ni mo ngoi takro ke ngur ko min der ngamo in khwa karam thak ton ti lo hrilang che nangni po hi engemo ka chu ngo tang chu le ti in amel kwal juta hu thanga po atong haulo ma se kol zal chunga ero akutin engemo humero anei te chu hai chin haulo thung upa jinga min ber chuan ngoi teu khai ngura hei an ni hi zong thukeng tu mai an ni a chutin palai chunga an nuam ngai love malpo in azui ngai love an ti thin khamo an ti chuan ngur ko ngale akoi te lo in hum sector po chu klem chon anin thla dul le ta dewa chuta lalpa po chuan kanu pa soi kha dike eng po ni se kan lo in ngai tuanga jinglama beng tharin min ron ngai chang le zok don ya kan be se lo zong thil kan the thut ta sia kan ril rungai tu na po amang rum a ti in hu thanga te chu amel kol dun duna lalfano mit meng poi sei lo tok chu vunga te ho chuan an lo chui don man vek tho mai chuta lalpa khan thu top chu a soi ria an hriat tur dang aum ri lo te chu thil chiang takani chuta ole
lalpa ke ni chu kan lo tin ri photanga ti in an chuak ta an chuak lampo an phim khorin vunga chuan hnung dalin hnung lama min dei an soyang main a phim phur nge mai chutia kot kai an then thlak nu chuan an thove hoi maya muang changa tol la that thatin vunga chuan kan bo ruak chu adang lam hle maya ngoite kapate kan thlenin nu kha hetiang ni dong chuan angai tu omdon riavin ka heta mai tin aron tong chuak ma sabera hu thanga chuan chutiang ani le kan hruai ve mai turan yang chu lo ti thenin anan soinak nak nu chuan an kho bo ruak nen an khomi an hruai box si chuan thina in aron nge melsia an ni mitlem te tan chuan a boi thlak liang ti po an rin dan ani ma se a hun lo thleng te phot set in hunin alaril mai tura an ngai ta zolbuk lam chupanin zani chu kanin vel hle angai mai theini o tu te po kan mut huna po kan ngar mut angai ania vunga chuan aron tilein an lo trom hlom kher mai zolbuk chu loin pa ho chau chu an lo omin an chin an lo hrelo bok nen an lo chhon thoi hloma hu thanga ero chu an lo hre thoi deuh to bok nen ma se chu ti vutvuta bidang te nena an lo lan le dana chuan thil fel hal omin an hre ve riawa an balu pa chuan kha eng ti zia lo lang nai thoi nge moi ni le in ho ve chau mo ti nak lai chuan tin hu thanga chu a han ni sak sakin chan dan tur angai to ti arukin an lo hre khiau lam si an nui a lo zaru hle mai nia hei mong kai khuwa kan thlenina kan lalpa te khan palai thlak an du thu an lo soya in khokong chin an thelo bok nen nang tlom ngai mi han ka sak le mai te khai hei kan tlangwal te hi hruaila kong chin la in hriat nu ani bok nen ti in min chel ta riau maya kanau hruai khan mong kai khuwa min lo ngak thung ni hi mo ti in awa phamoi te lu ngai em an ni ho po chuan oi tur emo oi lo tur emo engma ngai na an thlem chuang hleilo chu ani le mong kai lalpa chuan eng thuang e aron tir cheu ni alo ti vele wata kha an lalfanu in lalpa mo tur kha alo rai ani om khamole tile in pa hu chu an ri haka chu englam hoi nge an lo don son chule pukhama chuan lo ti ve in an han vaw ni viau na in nak tuk lama beng thar do turin lalpa khan min thla ta ni kham bo han ti chuan pa ho po chuan ani tak chumale ti in ring rem lo tak chuan pukhama chuan in lalte chuan anti fu zok mai the sin alo ti ve zawa an khomi pui te chuan an lal chu an tran vek bik lo ni melin an hre hial mai thudanga pakain vungate do phungate chu an mit mai zau hlama zanin je chu pa ho po chuan hom ha an tum mel lem lo kher mai bon chak in bei mu tum ru ranin an khuwa chuan engamotak an tonggein an ring to riau hlama ani lo vek zongin mong kai kho hu chuan an tur hle mai theibok an lalpa le ngur thanga chuan chutia ti mol pho anina chu an haidar mai main an ring hek lo zanin nge po hian engamo chu a thlen nge an ring tlatani zan te lo tlai zerin leng hon arte a khon tak thlia thia chuan tlangwal leng te po anon ho khom nak to hloma nung de wa chuan lalfa pa le a koi te ho po chu an thoma hai chi rol ni hek lo le eng tak thengam mo tiril ru ranin pa ho chuan an lo beng khon ru rana zolbuk an ron loi chuan ngur kunga chuan ring leng long hian zanin chu khol bon kan leng chu mo por fe hian han ti in tuma lo changam re nam lo balu pa chu mureng ma se enga ma angai lo ti achiang reng mai khonge kan mong kai kho hu kha ti in aron kalko thura vunga te ho ron mu chuan nangni mong kai ho kha zanin chu kan vor zan khwa thak don cheu ni in lalpa tir ka chuan tlem chu in tem ve hle kang chu ti in nangmunga
han buan ma saber te khaya han ti chuan munga chu aron chuak ngalwata buan tu la chuan han zuang thap thavin a tha po zat mel ngai mai abuan chakti po a mel engot po chuan a hriata mina mai ani don lo ti chu sharengin vunga chu ron tho tum lai mek chuan do punga chuan keimalet in a tho chuak hala vunga chuan zoite hian na tak zelin alo ti zo peka buan tu la chuan a pen chuak veta nangkha lo boi pui tha che ti sil chop ngai reng mai tin walu pa chu a han mel ko ka eng thuma soilo chuan walu pa po chu aran ding chuak veng hala anni pani pomro lian tha tak tak pani da chu in ko thirin tlangwalo thoma thangal hul hul hle mai tunge an tran zokero soi mai thaila an hek lo le thom an han chu hul hul rengota mu nga chu ngur ko nga chuan ring tak taka ron fui pa chuan dim hlek su o bo bel deng totin vorte khaya han ti chuan amri dur tur mai kut beng thomin aron sil tur tura anin kwa fel nu chuan walu pa chuan khaile a han ti chuan munga chu thanghal phatin do phungala alo la tang che lo bok nen walu pa khan tang ro le ati hun ngak khan a omani a khaile ti khan munga chuan tran lain chutia akele lam akan to wang chuan tang hlei thei to heklo a choi kang tur ero ain veng man sam sama chuat puya ridup khop chon do phunga chu atlu thum ta dota thompo aring hum hum hle mai loma wanga awnge sa hok thom ti po clear san ro lan dilo chuta do phunga chu ron tho chuak vel in rang je thian munga chu aron pan nai le ngal roka dim lek suot in alo aw lung lung ve bok nen a phura zual ngai mai anan ko le chata do phunga chuan in verangai ti hranin walu pa chuan khaile a han ti chon le tran hun po anin man chiang to hle mai amma anga han choi le tum chu alo khau ta thlat mai sile anan nor ta le du phunga in ring lai zong a tha khau ngian mai munga tiang han choi mai chi ni hek lo le anin nor dun zar zar mai tu ta do phunga chu han tang ve tak tak en le munga chu kang talop mai han vor velopin bang adeng thum zot mai le atla ji thol thol maya tiat pui vor zong du thalin vor na zong a har ven yange avoi thumna anan belia in vor chiam tum ma se an thain lom tok ve rewa do phunga chuan chuat kurdup khop chuan han vor lein an du tok ta tlangwal ho po an lom na ang chuan thoman chuangam che lo ni na lang chuta ngur kong koi te jingam bi ngur bel ron chuak vel in hei chu ate ve sete rola chu ron chuak ve watin anin dor tok le hle a rola la vunga bul kho sa thang ti taka atiat puitan be rol ani ngai lo anin kwa chule an nge mel chet chot kher mai walu pain khaile ti rol chuan fui phur san pa nga heklo chuan an virdu zak zak mai voi thum vel an vir nu chuan engtin ati a hre hau lo ngur bela chu leng lopin tlangwal ho adel tlu phei rum rum ma awan nei siamin analo hlave ron thoper atin ain seru ngal gen mai chuan le ngur bela kan ngai lom ni se chil nak naka ron tilung lungin rola loading fel at lai chu aron bo phei roka rola zong atona thaboka alo in ring man shama akonga ron kwa chu a shuma lo man chatin a han koi dak tat maya chu tiang chung chuan tangviau thei bi khek lo le a to pa chuan anin kwa thei ta rola thin chuan tuar bi khek lo le hei tuar pa chuan han vor mai chu le tlangwal ho luchung lama leng pheilapin liang adeng ri thot mai tlazoi nokin ngur kong koi te chuan an lo bor wata azoi rai reng mai chu vele bol ko chu aron per chok na samai rola
ron nger phein aron manatum chu vunga aron dok chuak ve zoka abana lo man vatin mani chautok zoka le ti thum chakin anding chota ngur kunga chuan abuan chakber bol kunga chulo awin ul thlep hala pona the chok haro ron telein vunga chuan ngur kunga chu vamel kokin amela thinurna awanga sen vek tole mitmeng ade roi chu amu mai haulo angai tuana po adanglam ta kher mai anhanin machona mi pui thomla chautua ti hret takhian mi khual nge khotwal tin an aurolin an sodup dup mai tran rau ti po angai tolo bol kunga chu atang ngar to a ma se vunga zong acheve le chau mai abeng bula chuan damin ichuak du em han ti chuan le chutia mi khol zok le ngalen tham lo zeta han ti chu alarun kher mai zong sen ka that kho pangche te au chung chuan a han tang chiama vunga a khoi theina rai piang chu sok ton tonin moilo dan le du ne ti soilo atu manga ti theilo chu a thin rim gian mai chu ta le vunga chuan a han vir puin ala kanga a vir le thok pa chuan bo bel lama chuan a thlo phei ta zok mai a ban chu phar phei do in bo bela chuan khoilai bernge aso hriat hlei thelo khop chuan avadeng sor mai chula mi pui out thom po are chianglom kher mai atatha chuan ni khwa a hrelo ti po anin in sil reng angai chuang lo a chiang emani minol pui chuan ngur kong khoi ta chu an tan lo hle na chungin a let len lo wang chuan an thom chuan ngam lo mai ani an thom an chuangam lo mai ani chuta le mi pahni an ron dok chuak hala vunga chu an ron boron tamai ma se chu engkim alo man thuak bok nen kong akong aron ko tu lo zok chu aban alo manin nelutuk mai chuan aron bona tharing chuan virkol pui pa chuan a han the te reng ani kha ok paka zon tak lo ni bok nen apu chuak zok mai pakhat zok chu akonga han rakangin alu chunga khai chawin han vom le mai le alu tak mai chuan zol buk bang avasuri po a thoma lian thangai mai chu vele hu thanga teuka an ron ding sowa vunga ron be tum tu te chu an lo the kyang zung sung mai bok nen chu ti taka an khobon chakho an the pharvel chu tangwa lo chuan mu na man ti in kut ben lo an van chak te lung hai em ngur konga thinrim tuk chuan aron tlan chok vein khonge ni tak o nang ni khote satlia mai ka that mang thak don chau ti in a au tora ma se tu poi ma tok phalo bobel pel rok chuan an lo thele ta ti ngai na dang om to hek lo le arui pore thak to ve ang khotwal wal ho te chu lo in rol ve in anin thel fel the shama vunga vor ho te ro an mani in thau the he le mani in lama chuan an zon ho ngau mai zan alo re ve ta bok nen ti chuan mut zai an rel ve ta ole kha zong kha tun tuma ta na kan ron da thi te chu anile ta e